Keimah Thingtlang Nula Season Xii Final Season Episode 18 Ziaktu Angel Pops. I va ninawm tak e aw, inzuiin vei chu ka buai ber zel, i in leh vaih chuan u Nobawii ka tihpui tawng che, ti hlak hlak chungin ka chhuak a, fridge hawngin ka hai rak rak a, sunhlu ka hmu hlauh. Ka khar leh rualin u Zirbawngah lo lut ve chiah a, sunhlu leh chi chhawpna ka keng a hmu chu phone vela te ei tur a ni maw? Nui chung hian a ti nghal a. Ni e mawle, zu aiin a seh hmen heh zawk a ka ning a nia, ka ti a, dimte kawngka kalh hnuah Muttui aw, zawi te hian a ti a, ka bu nghat a, kan mutna tur lam ve ve kan pan zui a, Sangkhuman, Remkalami hi hniang hnar ka ti, a lo la ti zui. Enge ka hniang hnarna, sunhlu pawh kha Kalvari te ta nih kha, ka tih chuan i zinna i bial pahlui a lo awm a, kan haw huna i bial pain a lo hmuak leh bawk cheng a, kan naupan lai khan i lak bik dawn tih chu hria ila ka ngaisang viau ang che, a ti a, sunhlu seiin ner vak chung hian a chhing duar duar a. Mu mai mai rawh, zu in tawh lo la phone vela pawh kha in tawh lo turin hrilh ang che, ka mu dawn, tiin khumah ka lawn a. Ka inbialnu pakhat nei tur pawng ka bei rei a nia, nang chu i nei zung zung a, hmeichhia chuan a ti thei pawl tak i niang tiraw? Lo ti leiin a nui vur vur a, a hmuh lai renga puana ka inkhuh hmak kha. U Zirbawnga hi chu ka hmu nawn tawh kher lovang, kan khua rawn kal tak tak ka ring lo bawk, ngaihtuah zui loh hram hram ka duh a, han memories vel ka peih lo, naktuah kan haw nga dik leh vek mai ang. Zinga ka harh rualin chhuata Sangkhuma leh phone vela te mu ka en nghal a, car huangin an lo la mu a, Sangkhuma'n phone vela a khan a, an lu kham phei chun lu chung lama tawlh chho daih tawh. An ang nasa si, an ka chhungah chuan eng eng emaw vawm luh teuh thei ang. An mutna bulah tui bottle lian pui leh sunhlu leh chi inchhawp ran bawk a, phone vela phei chu han che leh deuh hlek se chuan a tawn zau hak chu inhlip daih mai thei a ni. Kaihthawh huphurh awm khawpin a lawm len muttui. Ka tih hnu lawkah Kalvari rawn lutin ka thiante mu hmuh chu nuih a za ve viau mai. A hnung lawkah Urin chutan a rawn zui ve bawk. A ni pawhin a en ve vang vang hnuah. Heti tawp hian sumo ah hlan theih se tha tur, kaihthawhn huphurh awm em mai. A ti ve charh charh a, an muttui bawk em a ni. U Zirbawng an thenawm pa sawm a, in hawn tur thlai rep vel an la khawm dawn a nih kha. An nei reng alawm ti mai la awmzia awm lo, hawn ve hrim hrim rawh se tia a fel sawt khawp mai. Awmze nei deuh a tih pahin Kalvarin min rawn en kher a, nakinah ka hrilh vek mai ang. U Zirbawnga pawh pi angin ka en dek dek a thlai rep a zawng nghal hluai ringawt a, ka nute ka ti leh daih nang a. Phone vela te chu chawiin barh mai dawn mi? An ang char char an dawlh thei mai lo maw? U Rinchutan a lo ti leh a. Lo uang lo uang lo khan nau va awm rawh, Kalvarin a ti hlak a. Emi che renga naute tal kan awm sak ve ngai, nichinah pawh Dawnfuan chhang thawp a lo barh ṭun kha, ka hrilh ngam reng reng hleinem, a ti leh takah chuan U Rinchuta chhuak nghal a, Kalvarin min en leh vat mai. Zan lama thil thleng ka sawi par par a, a pu dam lo ka sawi tel lo thung. A vaia ka hrilh zo chiah chu awm dawm chung meuh hian ka thawl huai mai, an nupa vang hian huat i hlawh phah ka hlau lutuk a, mi nupa inthen i hlau em ai malsawmna i dawng ang, Zochhura hian a nei tawh ngei ngei ang che ka ring, kan lo tawngtai pui ang che rem ka lam rilru sial nu, a ti duah a, ka lo ner nang nang mai. Hum, a va han tul kher lo tak my friend, enge kan hmeh dawn a? Ka ti daih a. Savun te kan kanga tui dawn lutuk, phone vel a tei kai tho la, u Zirbawng a lo haw ve leh chaw ei ang u, boruak a tha tawh bawk a ka chaw ei pawh tui ngawt ang, ka rih belh nghalin ka hria, tiin a nui har har a. Sangkhuma kai tho la ka in phone vel a ka kai tho ang, kan haw tep tawh min puih ve lovin. Ka tih takah chuan kan thiante mutna lamah kan phei a, an lu zawn ve ve ah thuin kan tung tho lawp a, kan vawrh kan nasat nen an la thu zawi nguai tho. Meng ta che u kan haw tep tawh hi, theihnghilhin nei chuan ka let pui dawn miah lo cheu nia. Ti hlak hlakin phone vela hnungah ka beng a. Ka men reng hi, ka mumang i rawn cut ringawt a nawm teh reng nen, a mit nuai chawt chawt chunga tih laiin Sangkhuman a melh ngai melh tlawk tlawk thung a. Sangkhum in tiharh ta che, ka tih leh chuan, Ka intiharh dawn a phone vela ka hmuh hian ka luak a chhuak zel, a ti a, an harh tawh tih hriain Kalvari nen kan chhuahsan a, Emy lo buai leh hle tawh. Savun ka kang teuh mai a, tui ngawt ang, thingpui duh em? A lo ti nghal a. Ai, ka in chuan chaw ka ei thei lo palh ang, tiin U Rinchuta pawm lai U Zirbawnga fapa chu ka en chiang ve ta nge nge a. An pawm an pawm tak nain ka en chiang inthlahrung tlat a, tunah chuan ka inthlahrung tawh lo, i pa in min pi rawh ti ka ti lauh lauh lo chauh a ni. Min han pawm chhawk teh rem ka lam chu pindan lamah ka fapa tap leh ruah ruah tawh. U Rinchutan a tih takah chuan ka pawm ve mai a. Puan a tuam hlun reng a ngai tawh bik lova, an zinpui theih chuan a sen lutuk tawh lo tihna a ni mai. Min en kiau leh nghal a, U Zirbawnga chhunin ka fa ni lo pawh ti se tuman an awih lo vang. A sam a thain a dum hlap a, a mitmeng a fiah bawk. A rit reuh zek leh nghal a, a diaper hren lah chu puar pu nghal a rit nulh zui. Emi fapa diaper hi va rit ve uai tu nei a ni lo maw? ka tih chuan a zung a niang a, thawhhlimah khan ka thlak reng sia tih pahin min rawn pan a, a fapa chu laiin ka thut lohna zawk thutthleng ah a mut tir a. A zung a nih hi, kut ka sil anga ka rawn thlak lawk ang tih leh thaw rual a, thutthleng atanga tlak hlauin ka bial pahlui fapa ka veng leh tawh, ka nu chuan hria se min khawngaih viau ang. Naute lah chuan ka kut tang a hum a, a kut a nem em em a, dawnfu sen lai ka lawm ang chiah khan ka lawm ve tho, pawi an sawi miau lo a ni. Emin diaper a thlak zawh a pawm leh chu a nghawngah hian chhang nawi a van tam em em, a ute ho hian a bulah thil an ei thin a, a ti a, Kalvari ka melh ralh a, min hmu lo der hmak, a zai rat rat a, a fapa thil tih hai der thiam ve khawp mai. Naute ka pawmsak hnuah Emi chu choka lamah phei leh a, Urin chutah hian a awm nasa thei teh mai a nia aw rem ka lam, a hman apiangin a pawm a, an haw hun chu ngai ve viau ang, Kalvarin a tih chuan, In haw hunah hawn tel ve lo mai rawh u tih kha Emin lo tiin a nui hak hak a. Kolasip ah phei chuan an lawm hlawm lutuk, Sensiari leh Vani ten an pawt thin a ka hahdam phian zel, Aizawla ka chhungte pawn an lawm tho, pawm an inchuh sap sap zel a, heta kan chhoh hma hian Aizawlah kan chawl hmasa ve tho va, Lalmalsawma phei chuan a nula rimna te lo pua a, diaper te lo pai vel thlap a, ka pan a hau hrep alawm. U in naute hi xerox tawp teh a ti vel a, lawm a hlawh a van nei tak tak a ni, a ti leh siam siam a. Lalmalsawma sawi takah chuan Kolasib ka kal ṭuma U Zirbawnga'n ka ṭhianpa nau a tih tleirawl nghal deuh lo awm ve kha ni dawn tak e, a vawk in tifai lai kha mitthla a cham reng zel. Kei aiin a nau daih zawk a, kha tih hun lai kha chuan nula la rim zak ang, nula te lo rim ngam ve tawh nih hmel a, hun hi kal duak duak a nih hi. Naute ka pawm lai kherin U Zirbawnga lo haw a, lum a tih hmelin polythene puar luahin thlai rep a hmuh thei ang ang ni awm tak a khai bawk a. Remsial, hei hawn ru aw, tih pahin a thil khai chu lek kang a. Inzawng chawp chuk chu ka rin aiin in hmu tam daih. Remkalam, heti tawp hian sumo ah kan hlang dawn ngei ni pah ang khung dawn, ti sawk sawk chungin polythene chu Emin a lo lak sak a. Ka lo buaipui sak mai ang, khai phone, hmangaihna lem message i dawng chuai mai, a ti a. U Zirbawnga chu phone pe in kei chu ka hawisawn nghal daih a. Emi hi nui reng nain an boruak a rih ruk viau ka ring sa reng a ni. Hmangaihna lem mai mai a ho e, a tak tak pawh ni hleinem. U Zirbawnga lah in lo ti sam et in ka nau pawm lai bianga a rawn piai zeuh va, a phone chu pindan ah luhpui daih a, U Rinchuta nen an inang lo ngei mai. Phone vela te pawh lo tho chhuak ve chhat chhat in tui an in nghal a, Emin thingpui an duh leh duh lo a lo zawh ve chuan ka luak a ni mai an ti a, an lawm hmel viau thung, sawi tur an ngah leng chu. Naupang hovin chawn ei kham hnuah U Rinchutan, Inrem deuh an infiam theih lai tak sawn ei ve daih ang u, remkal ami ten tlai ang, tiin chaw ei a rawt a, kan tho nghal sap sap a. Emin naute pawhin a hmathlak a, chaw ei ka siampui ve thung a, Kalvari pawh titi siam siam reng mai. Dik tak chuan ka ngai ve a, kan inhmuh hi chuan hawsan ka hreh tlat zel. Savun kan kan hmeh bawk a, kan chaw ei chu kan thawm a ring tlangin chaw lam nawn dawn pawn zawi te lam chi ni lo. Urin chutan, Savun hmeh chu titi har duh hle mai, min biak dawn chuan savun ka ei loh lai takin min be rawh u, a ti leh thin a. Remkalam, ka pi te kha lo ngaihven viau ru aw, ka pi bik phei kha chu thingkung a lawn te lo tum leh ringawt ang e, a rilru ang hi taksain a tlin tawh si lo ka ngaihtuah thei teh mai a nia. Thenawm pitar ka hmu piangin ka hre chhuak ziah leh nghal, Kalvarin a tih chuan. Lungngai suh my friend, ka pi chu la hrisel lutuk, sati ei tha thei tawh lo a ti ni mai, a thil ei chu la tui reng, ka ti a, ka pu chanchin ka sawi tel duh lo leh a. Sa ei tha thei tawh lo sawi takah chuan kan thenawm pitar saw halem vuang nghet lo nge ka hre lo, a hahchhiau chiah kha halem a thlawk chhuak daih a, a tep chap chap mai an tih kha, Kalvarin a tih chuan kan nui dar dar a. Inkhua i pi ten awm daih chuan i ngaihtuah viau ang ka hrethiam tawp che. Ka nu leh pa te pawn la tha viau chung hian ngaihtuah chang ka nga nia, an khua sik ringawt pawn ka rilru lo hah thin. Ral atang chuan inngaihtuahna bik bawk sia, Emin a lo ti ve siam siam a. Ngaihtuah tak ka ni, ka thiante in awm hlauh zawk a, ka pi phei chu nghal sia ngaihtuahawm leh zual a, vai a han dawr ngat phei hi chu zaizir nen a tang kawp a, a pawr thei si, an lo chhut thluk tawp ka hlau thin. Kalvarin a tih leh chuan kan nui leh dar dar a. Ka pi bin la dar hi chu ngaihtuah vak a ngai lo, keimahni hi min ngaihtuah zawk, vai ho phei chuan sual an ti thei viau ang, a chanchin hi ziak ta se, Lalhuma leh Kikia ka hau tih hlir a niang. Phone vel an lo ti ve a, U Zirbawnga'n a ngaihawm reuh e a ti ve zeuh bawk a, kan sawi chhunzawm lo. Pu Taipuia nupui ruk ve chu maw aw sin pawh nei ve lo, sek ṭung aw thum deuh a nia. Pu Taipuia nu pawn aw han thian hi chu Taipuia pa aw thian ri maw ka ti leh ṭhin a ti. Sangkhuman a tih chuan Emi nui a za viau a, an monu kha pasal emaw ti daih dawn a nih chu a ti a lawm phian mai. Insiam kan la ngai avangin kan kham thuai hlawm a, boruak a tha sawtin titi duah chak awm nen Kalvari pawh phun nuah nuah reng mai. Kan pindanah kan hawn tur vel kan siam a, Kalvari leh min rawn luh ve sek avangin phone vela te pawn u Zirbawnga thlai rep lam khawm chu engmah min zawt lovin an i pan beng lut ve mai a. Sunhlu hi rawn lei tel a kalkawngin ei duh takin ka tia ka la chhuak, phawrh chhuah remna tura ak mai rawh u, tih pahin emin sunhlu min rawn pe a. Ei mai theiin ka silfai vek a chi ka fun tel a ti tel zauh bawk. U Zirbawnga nupui han fel zia em em hi a then chuan mawl ka ti ngawt ang. Rinaiin kei pawh hian ka ngaihven tawh lo va, kan inthenna rei tawh bakah Zochhura a awm ve tawh a, inhmuh changa han de zawk leh hit deuh chuai a awm tawh lo. Tunah phei chuan ka bial pahlui pawh ni tawh lovin ka pi ni daih tawh. U Rinchutan a hrilh angin quarter kawtah sumo rawn ding a, an vaiin naupang zawng zawng nen min zui chhuak a. U Rinchutan, Thlai rep kha ka pi te pe ve ula, an chanchin kan rawn ngaihven reng ang, a tih hnuah, Lo zam suh se, a ti kher a, Emy lo nui leh kar kar tawh. Chocolate cheng sawm man chi ka ei lai chu Dawnfuan min rawn lak sak hram a, ka dih let leh hmain a hmawm hmak mai. Min thlahna thun sawi liam liam a, Kalvari phei chuan tap pura min kuah hlawmin, Krismas hmain lo zin leh ngei ngei rawh u, ka zin ve thei tawh si lo, a ti a. An khua rovin kan khua ang bawkin nisa tha thei hle a, a khawhar thlak ve khawp mai. Sumo kan luh hnuah, Tluang deuhin kal ru aw, kan inhmu leh dawn nia ka tunu, U Zirbawngan a rawn ti ve a, fate han neih takah chuan a lang patling ve khup tawh. Kan han invai liam chiah chu kei pawh ka lung a leng nghal a, sumo chu thaw lang reng a, kan thian ho pawh kan vaiin kan thu tlar ve thap. Phone velan, Ka lo ngaihtuah daih chu, Kalvari te nupa hi hmelchhe si lo an fate in hmelchhe reuh e, mak in ti ve em? Zawi te hian a ti ve a, fan nei hmeltha lem lo tih chu kan hre vek. Dawnfuh hi thangchhia a, mahse la tha leh mai ang kan ti thin. Hmelthat vanga fa neih hmelthat ve kher tur tihna a ni hleinem. Hmeltha in fa hmelthan nei a, hmelchhia in fa hmelchhian neih zel te chuan a hmel ang zawngin min thliar hrang ang tih te hlauhawm alawm. Sangkhum an a lo ti ve nuah nuah a. Beisei a sang ve em asin. Ka pi pawn Kalvari fate thlalak a en vang vang a, tha ti bik lo aniang, chan loh khan an chhuak daih a tih kha phone velan a ti leh ṭal a. Fate hmelah leh zel thu kan nei hleinem, keini pawn Kalvari fate ai daih a chhia kan nei mai thei asin, mahse, nu leh pa mitah chuan an tha ber dawn tho va, ka lo ti ve a. Dawnfu nau phir te phei chu ka khawngaih zawk, an glow up chho lo phei chuan an hawi hil ve viau ang, tiin phone velah nui kur kur a. Ka fate ang chiang ka en tho, mu khat mai la ka tan an pawimawh em em tho a, mak ve tak a ni, a ti leh a. Kalvari fate chanchin kan sawi hrep hnuah kan han muthlu leh ang lawp lawp a. Thil kan ei zawh hnuah kan ngeizawngte chanchin kan sawi hrep a, kan muthlu zui leh a, Aizawl kan thleng chu ni mai, ka u ten lo lawm lo leng chu. Aizawla zan khat kan riah hnuah kan khaw lam panin kan haw a, Zochhura ka hrilh lawk duh miah lo va, a phone pawh ka la duh lo. Engtin nge tih teh reng ka en dawn, ka pi bil la dar i dawr chhakah sumo ding thin tih hria a, a thu ni tawh. Inti vei deuh a ka tih chuan, Lo hmuak lo che se ka ti, nangmah in bawr deuhin haw pur pur la, Sangkhuman a lo ti a. Eh, Sangkhuma lungleng a thinrim leh tan dawn e, tia phone velan a fiam chuan ka lo nui lui vak vak a. Zochhura ka ngaih ve reuh tawh zia chu aw, U Zirbawnga te nupa ka hmuh chiah phei kha chuan ka ngaizual tak tak a ni, awm ve se ka ti. Ka ti a, kan khua kan lut a mut chhuak leh chauh a reh nghal vek. Rinlawk ang ngeiin sumo din rualin Zochhura ka hmu nghal a, ka chhuk hma hma tukverh a rawn dak lutin, I va sual ve, a ti a, a phone in ka chal a rawn khawng keuh va, ka biak duh loh luih vang a nih ka ring. Buaina in tawk emaw ka tia, i nu te ka pun tep a ni, a tih leh chuan. Kalsawn phawt rawh ka lo chhuk dawn alawm, phone vel leh Sangkhuma te pawh i phone ve loh tawp kha. Ka tih rualin a kalsawn nghal a, Sangbawliu ti ve hi my sis ti duai duai reng si min lo hmuak lo reng reng. Sumo tanga ka chhuk tur chu min lo puin leiah ka tum thla thar a, driver in kan bungrua te hlan thlak hnuah phone velan. U Zochhura chu Remkalami kha kum khat vel hmu tawh lo i ang, tiin a fiam a. Kei lah ka lo nui tha duh der lo. Khuh kharh pahin ka bengah ka sam ka zep a, Ka sam thar hmuh tir ka tum chu hrethiamin ka chhip a rawn tuai a, I bial met mai, a tih sup hnuah ka ip chu min ah sakin kan in lamah kan inzui phei a, a bawr em a banah ka kuah duh lo mai. Aizawl kha lum viau maw ka tia, kan khaw lakah chuan zia tak a ni. Kan khaw han lum zia em em hi chu zana mut pawh peih awm loh, vur zawr a ngai nih hi. Ka ti bawrh bawrh a, a dik ang, khua lum si a, i zin hlan khan thlasik ngaiin ka ngai che, a ti chu phone veleh leh Sangkhuma ten, Iss! an lo ti per duai a. Khaw lum lai thlasik ngaih a han inngaih tawp mai chu i ngai hle tihna a ni mai. Remkalam, mi pet goal anga inngai rawh. Kan haw tlang dawn a nia, hman veleh ka youtube channel a mi tur shooting kan nei ang. Engmah ka upload ngai lo a ka youtube channel ka dah tawl leh mai dawn. Phone velan a ti zung zung a, kan in lama zo chhura nen kan chhuk lai nunni pahnih chun tlang thung. Ka nun zo chhura nen min han hmu chu min hauh loh ka rin nen. Enga ti ngei sam kha lal rem mawi, ball mit nei te pawh i an kha, khati khan tan ziah suh ka ti ni lawm ni? A lo ti tho va, a thin a rim tak tak hmel leh nghal. Put a nawm bakah a chhe lutuk a tan loh theih hleinem ka tih chuan put a nuam tih vang ringawt a khatia tan ziah tur a ni hleinem, a sei dawn chiai tan nghal zel mai. Khawlai khian an ding teh, an bawl luih luih mai ang che. Met mut che hian khawl bawm te pawh i an kha, i tan leh vaih chuan i chak lo nasa ang aw, a ti tan tan a. Ka sam tan lo mai la min hau ziah tho a, sam tan nen a inang reng alawm. Ka nu chu ka zin ka lo haw ve chiah a, ka cho loh hunah min hauh zawm mai rawh. Awi huat a very long journey, sumo ka chuang nasal tuk a, kan in te hi tlan thei angin ka hre vek tawh. I va khalh chak ve nu, tlan muang deuh ta che. Ka ti ve chu rum zeta min melhin a tum hman a. Zoram ipte kha chhuatah dah tawp rawh, vaivut khuin a ti bal vek tawh tho vang, a ti daih a. Nutei chanchin i hria em? a tih zawm zat bawk. Kan inbe ngai lo, zaninah ka biang lo chhuk leh vat rawh se, ka tih chuan a nu nen kan inbe thin a, a thin a chhia ti. Rawn chhuk tawh lo se kan duh a, mah hian a la tum ruh sia tia, a inthlahrung a nih kha. In luah tur te awm law law se te tia, Nutei hi chhungten tih ngaihna an hre vak lo a ni maw? a ti bawng bawng a. Zochhura awm ve bawk si, a zawhna pawh chhang lovin. Nu, khua lum em mai vur ka zuar dawn a nia, hmaizah ka lo khar chhawng teuh lo a ni. Ka ti a, Zochhura bulah ka thu ve a, ka hahdam suai suai mai. Khua lumin vur i zuar a, thla sik leh tuilum ip leh mawza te i zuar leh a, min mei ai tur chun nei vek, tuilum ip chu zuar tawh suh, tichung ka ip te hawng a. Mutna an duh lawm, khaw awm dahna zir zelin thil chi hrang hrang zawrh tur ai ang i lo hralh thei em? Ka tih leh chuan, Kha Zorama khan kei aiin a hralh hnem zawk, a ti a. Zochhura ka en chu nui deuh chung hian a hmui a pet a, min mit sir rulh rulh bawk a. I va zuar nasa awm ve? Ka tih chuan, A, i zin daih a tih tur a awm lo em a, a ti a. Hriat hleih thei lo chin a phun leh nuah nuah a, a zahna tur thil a sawi chuan a thusawi ka hre thei lo ziah. U Lalhuman hralhna tur a hre hnem a, a ti leh a. Ka zin chauh deuh vangin ka nun kan pahnihin thingpui min rawn pe a, ka nu pawh Aizawlah hmanhmawh deuhin a kawr tur ka lei sak a, zanah ka pe chauh ang. U Lalhuma nen in lo inkawp maw? Tiin awi lo deuh chung hian ka zawt a, a lu buk takah chuan. Awi ka thi thaks, a lo hrai rui em lo che maw? I lo inbum tir em? Ka ti nghal chul a. Min bum lo, kuli ka rinpui a ti leh chiah chu. Oi ka thi nawn thaks thaks, i lo in brother viau a ni maw? Uar zet hian ka ti leh a, U Lalhuma nen an lo inzui chu hmun chak awm. Kikian min zui bawk a ti leh chu. Ehe, what a funny thing, kan khaw milar ho i lo kawm kim hman vek a nih chu. Zin san zeuh zeuh che ila, i lar veng an bawr ve luai luai mai ang che. Ka tih chuan Puitea ni maithei, a hming ka hre tawh lo a, kha kha tel bawk, a la ti tak deuh deuh a, U Lalhuma chuan thian a va han hmuh sak hnem em em. Kawm an har em? Ka tih chuan tawi te nui chung hian a lut tuai a, tawng peih reng a ngai, nang chu i zia khawp mai, thu tak deuh hian a ti a, phone a zei thei teh reng nen kan inhmuh chuan hetiang hi ni ziah. Zanah phone vela leh Sangkhuma te nen thingpui lo in rawh u, ka duhsak bik ang che, a tih leh chuan ka huphurh nghal a, ka no duh ber emaw tih thingpui no lianpui kha ka mitthla nghal. Dawnfu te unau an lo dam em? Ka nun a ti ve thung a. An dam mah mah zawk, an har an har zia chu e, an phe zawk a pawi an khawih hman zel, ka ti a, a nui har har mai. Ka ngai reuh e, rawn zin ve thei se tha tur a nia. Zoram, hei thlai rep an rawn hawn tir nual a nih hi ka sem veng che aw, ka nun a ti leh chu ka inher uk hman a. Zochhuran, a ngai lo, ka siam thiam lo ang, a ti hlauh zawk a. U Zirbawnga min lei a ni si, mi ta ui hlit ang tih chi ni mang si lo, a leitu sawi lo mai la ei tui lo vang. Bakah, kan ta tura lei mi dang lo pek daih chu nuam lo. A va mak thin, siam ngaihna i hre hlawl na nge? Ka nun a tih chuan a siam tlak loh thleng ka dah tha thin. Hmeichhe duh chi deuh a niang, a ti nuah nuah a. Hun a awm loh avangin engmah ka hawn ve lo va, nakinah aieng bur khat ka pe mai ang. A pawi loh chu, kan siam hunah kan chhuah ve mai dawn che nia, ka nun a ti ta ringawt a. Ka hmu tawh tho che a, tih pa zo chhura din rualin ka ding ve a. Zana in lo len hmain ka lo leng hmasa ang, ti leiin a nui suk a, ka darah rawn dawm zawkin, Chawi tui le, tiin a chhuak nghal nul nul a. A ina thingpui inah min sawm tho si a, rawn len hmasak leh kher a ngaihna chhan lai tak kha ka hrethiam pha ve lo. Bial panga na nana chuan mipa ze hrang hrang kan hre hnem nge nge dawn a nih hi. Zochhura chhuah hnu lawkah ka nun, I pu chanchin Kalvari hnena i hrilh em? a ti nghal a. Hrilh rih lo, a phi leh vak dawna ka hrilh lo a nih kha, bakah ka pi bin la darin a phal lo. Ka tih chuan, Ngah nge maw phal loh tlat le, in kal hlan pawh khan a thaw ha damdawiinah kan hruai kha, a tih hlak hlak hnuah, I e, i pu chu buaithlak, ina kan haw hnuah nebutilizer hip tir kan tum a, min tuam hlum anga ti nih chu, beidawn hmel deuh hian a ti a. Nebulizer ti ta che, Nebutilizer an ti ngai lo bawk. Ka tih chuan ka thiam danin ka sawi a nih chu. A hnar a hup thawk kha duh lo, a thih pha hlau tlat a buaithlak tak tak a ni. A chang leh ka hak anga tia, Lalhuma tak ngial pawn a ti lui thei lo. Chiu Muila hip thei dawn bawk si lo a, i pi bin la dar i thinrimin, boruak pawi hak hleinem boruak a nih hi tih pawhin a duh tlat lo. Kalvari te pawh hmu ve chak a, Dawnfu te unau la sawi reng a, rawn zin rawh se hrilh vek rawh. Zan khat mit chhin tawk palh se Kalvari hi dam chungin a inthiam tawh lovang, a nu leh pa te ang an nih saw, a ti bawrh bawrh a. Ka pi bin la dar i thu loin ka hrilh ngam lo. Ka ti chu hmui a pet fuat mai. No ka sil laiin, I lo haw bawk a sa kan siam dawn nia, lo va inbual rawh, tiin sa chan chem a la chhuak a. Ka tih zung zung loh chuan i pa lo hawng a chaw e rawt leh nghal ringawt ang, Zochhura pawh lo len a tum kha, a ti leh a. Pindanah ka ipte ka thiar lut a, inbual nghal mai lovin nutei ka phone a, tunlai chu ka ngaihtuah reng zel. Remkala mi haw tawh mi? a rawn ti nghal a, ka haw thu ka hrilh chuan, Kolasip ah ka la awm, ka nute hnenah lo chhuk ka dil tha leh a, ka nun a phal chiah lo nain ka pa chuan, I ti hau tak lutuk ang inluah tur tal zawng rawh min ti a, a phal tihna a niang. I chau em? Sawi turin ngah ka ring a ka rawn be duh lo cheu nih kha, a rawn ti zung zung a, a aw han hriat takah chuan a ngaihawm ve reuh. Awi huat a veri inthlahrung, inchhung chetah min pui vek a dawrah min pui bawk a, min ti hau tak lo hrim hrim, kan tlem em ai, i thil ei a tui lo ropui si. Ka tih chuan ka pa inthlahrung a, ka nu hi chuan Kolasip a awm turin min duh a, mahse Kolasip ah chuan khawlum tawrh bak tih tur a awm lo, a ti a, kan han nui dun leh a. I pa chu min lo biak tir rawh, inthlahrunna tur a awm lo. Kolasip ah hna nei la chu ka ti lui dawn lo che a, i neih chuan loh chuan dawrah hian i tangkai ve tho. Kei aiin mipa lu mei thiam zawk leh nghal a, customer kan ngah hunah phei chuan kan hlawh piang kan insem zel ang a, ka tih duah hnuah. Eng ei an tawh hrim hrim? Ka ti leh a. Ka zia ve deuh, doctor ka rawn ve ngei alawm, kan ṭah nghek kha, a chhan ka hre bik lo, mi bula sawi lo turin ka chah leh thlap bawk, tiin a nui kar kar a. A ṭhat hlauh chu, Fithangi chanchin i hria em? Ka tih chuan, Hre miah lo, kan venga inhlat e, inkhua khan a awm tawh lo mi? tiin min rawn zawt let a. Ka hre lo, status a nalh thei em a haw tawn niang chu ka ti. Phone vela bet but hian zu te in leh phah a, i lo chhuk hun ei hau ve dawn nia. Nau kha chhiat zel lovin tha deuhin nei ve se chu nin then lo ang mawle, a dik lo lak lo nih hi. Ka tih leh chuan, Chei, phone vela chu pah deuhin awm rawh se. A pah lutuk a khawtlang lunglen mai mai pawh ngei an tih thin kha. Fithangi chu nakinah phone velan rem a tih chuan kan be ve chhin dawn nia, rem a tih loh leh kan be lo ang a, a rawn ti duah a. Zochhura chanchin min zawt zuiin. A romantic dan hi romantic tawp ka ti a. Oi thaw, mahse romantic na lai tawlh thlu nge aw fimkhur viau rawh. U Zirbawnga nen in nih lai pawn romantic na lai tawlh thlu a tawp ai rilru nat vak mai kha, tiin min hrilh lawk ve thlap a. Nutei pawn, Sangkhuma chu ka be peih tawh lo, chaw in ei tawh em ka tih leh min zawt ngun a tia, an chawhmeh sawi a, a va tui awm ve ka tih lei vir min tia, min ning tawh nih hi, inngaihzawn hma tanga min ning nghal tu chu ka duh lo a ti. Sangkhu mai chu hmeichhe duh lo chi nia, miin an duhin an duhna ai nasa in amah leh mah lo induh daih zel a, a pheikhawk siam kha nei mai rawh se, a rawn ti leh bawrh bawrh a. MS-a chanchin ka zawh ve chuan, Zantin kan inbia thianpa min la ti char char, min ngam poh leh min ko uar. I star deuhin a thianpa angin en tlat ta che sela nuam i ti bik miah lovang. Ka dah phawt dawn, nakinah ka pa chu lo be ve hrim hrim rawh, a phal chuan ka lo chhuk leh ang, a ti a. Kan inbiak zawh hnuah ka inbual ve chauh a, inbual pahin ka ngaihtuah kual a, nu leh pa tan chuan thiante khua a awm ve reng phal chi ni lo va, mahse dawr kan luah dun a, kan bungrua te hi nutei nen kan inthawh tawm a kan lei ten ni ve tho va. Jail police thenkhat pawh min awhpui ho chu a pawisa in min lo chah sak a, rul a duh ngai si lo. Ka thian dangte aia intih thu chang pawhin ka hrethiam bik thin a, U Zirbawnga nen kan inthen hlim hna ka thawh that peih loh lai phei kha chuan min pui nasa thei lutuk ringawt. Zanriah kan ei kham chiah tih a sang Bollywood in em a rawn phur lut a, My sis, i lo haw dawn tih hre reng mai la chawhmeh ka buaipui a, ka hmuak hman lo che nih kha. Min dawr ve rawh u, thlai lei tha chhuak ngat ka zuar, vitamin A to Z a nih hi, 100% bawng ek lei tha, a tih chuan ka pa lo nui huk huk a. Kan nei ve reng alawm leh a Sangthanpui, nang pawh hi hmuh remchahna piang i rawn zuar ringawt mai, ka nu zawkin a lo ti a. Ka zawrh ang zawng zawng hi chu in nei kher lovang, U Zochhura a lo kal dawn em? A lo kal dawn chuan ka nghak dawn a nia aw, a la ti sauh sauh va. A em nghatin thutna awl a thu thar a, chutah min rawn en a nui var varin, U Kalvari chu ka thil thawn vang khan a lawm phah viau lo maw, a hnuk te chah phah em? a ti a, awm hle hle thei lo tih takah hnam chu lain zawi tein a hmawr chu vai vir a. An lawm rapthlak, Sang Bollywood i oh my guys an ti, ka tih chuan a van lawmawm em em, savun bak thawn tur ka nei si lo va, ka savun thawn kha in kal hnuah ka nun a zawng nasa alawm, ka pho lai min lo hmu reng a, ka nei tur emaw tia, mi tah ka phosak a nih kha ka tih thek kha, a ti a, Sang Bollywood i chu ka pa hian a lawm a nuihpui reng zel. Sang Bollywood vur siam ang hmiang, kan zuar anga, kan hralh thei viau phei chuan kan hlawk dawn asin, khua lum si, tia ka sawm chuan, Bialpai nei sia vur i siam hman dawn mi? Kei chu englai pawn already nia, i hman ve loh leh daih chuan ka phur thlawn dawn a, a ti a, lawmawm deuh hian min rawn en pah ha bawk. Ka hman ang, vur siam mai mai a har hleinem lo inring tawp rawh. Ka tih ve leh, kei chu engkimah ka inring already, i siam duh hun hunah min lo sawm tawp rawh. Dawr a dahna tur pawh ka hria, min ngeinain ka dah lui thei tho vang. Hmelhriat ka ngah sia u Zochhura fridge kan hman ve te ngai dawn, a ti phar phar a. Zochhura lo lut ve chiah chu, U Zochhur chawhmeh min dawr ve rawh, 100% bawng ek lei tha nih hi. I duh leh seh chhin rawh, a thlum kha deuh fak hlawm vek ang, i la nei nual ang maw? Ti leina chawhmeh zawr ho chu phawrh mawlh mawlh a, ka bula zo chhura lo thu chu rimtui leh chem chem tawh. La nual lo ang sang bawte, a chi dang i zuar leh vat dawn a min bel leh dawn tho, tlem te chauh aw, zo chhuran a ti sawk sawk a, lak hnem chu hlau ve khawp mai. Uluk deuha lak tura thlan lai te chuan sang Bollywood in, Ka thlai zawrh hi chu hrisel bik asin, ka pi bin la dar i ui kawm lutuk a min dawr duh lo vel a, Min han dawr se ka pu saw ei tir se chu zuang zawk chungin ka dam e ti chul mai tur a nia, a ti zat zat a. A ke ti phu char char chung hian Zochhura chawhmeh thlang chu lo en a. I hmeh tui bik dawn mang e aw, a lo ti leh thin a, sumdawn chu thiam nasa. Pawisa te nin pek fel hnuah a hmel a hlui hmain kan zuar kual leng e aw, ram nghing lo a la reh vang vang a, taka u Remkalam, nimin a MS a ka hmu a, u Remkalami ka ngai tawh e ti nia aw. In dawr kawtah mei a lo zu pawt pawt a, i lo haw hi hrilh ve ngei ngei rawh, a ti leh zung zung a. Kan chet hmain ka pan a em a lo chawi a, an inhmeh ve ngawt mai. Padi te hi chu min duat ve mawle, pawisa ka ngah ve leh thil tha deuh ka lei sak ang che. My sis, ka va zuar leh phawt ange aw, vur chu nakinah kan siam dawn nia, tikhan lo inkawm rawh u, in pahnih chauhin i zin haw lawm rawh u, a tih leh luam hnuah min chhuahsan a. Lehkha zir duh tawh lo vel a, hrem nana pan thil a zawrh tir char char a, hrehawm a tinrin lai nuam a ti phian si. Sang Bollywood i phei chuan, Kei chu ka hlim thei a, eng pawh ti ila nuam ka ti thei zel a, ka pan min hremna tur a ngaihtuah chhuak zo tawh lo, tiin a la inti thei zawk a. Kan zinga rawn tel hlauh hi kan tan a lawmawm, min ti hlimtu ber a ni. Zoram, thingpui te in rawh aw, chawhmeh lah chu in dah tawp a, Sangthanpui hian polythene a keng pek lo a ni maw? Ka nun a tih chuan, ka inah phone vel leh Sangkhuma tenawm, thingpui in turin remkalami ka rawn sawm dawn zawk a, a ti a. E aw, in in a hnai viau na in rawn haw har lo se la, rawn thlah leh thlap ru aw, ka nun a ti hlauh chu Zochhura aiin ka lawm zawk. Inthlak tura pindana ka luh laiin Kalvarin min rawn phone a, tlaiah khan kan thleng tih message in ka hrilh a, a reh vang vang kha a nia. Hello! Ka ti ve leh. Inthleng tluang em? Thlai rep chu ka pi ten lo lawm em? In chau viau ang a? A rawn ti nghal a. Ka pi bin la dar i ka la pe lo a, tunah ka va pe zuai ang. Tlaiah khan an ta tur ka nu ka dah hran tir alawm, ka tih chuan, E, aw, vawiinah kan phone tlang thei si lo va, min lo phone rawh se aw. Dawnfu ban ru pela vawiin chu kan buai lutuk a, i message pawh ka hmu ve chiah, a rawn ti a. A zia lo e, tap nasa leh awm si, tuna engtin nge awm? Ka ti ve vat a. TV en mek, a na dawn tho nain a pangchang zual a, TV ah pawh duh zawng chiah en, ni dangah TV en rei kan phal vak ngai lo va, tun tum chu en rei tawh lutuk, a ti a nui hak hak a. Kalvari fate hi chuan TV leh phone an lawm ve teh chiam lo. U Rinchuta hian phal chin a nei thin a, pa te na nana chu nawr lui ngam bik lo a ni. Insiam chunga phone biak a ni bawk a, kan inbiak zawh veleh inpeih diamin ka chhuak nghal a. Nu khawnge ka pi bin la dari te thlai rep tur kha Kalvari in va pe rawh tia ka tih chuan chhuarah khan ka dah la mai rawh, i pu pawh va hmu ve hrim hrim la, a ei chak zawng te i zawt dawn nia a ti a. An thil tur chu lain Zochhura nen kan inzui chhuak a, hmeh a keng tho na kan in kan pelh veleh min kai chat a, a thinrim thlak loh nasa, nghet deuha min han kaih hi chuan han thinrim viau a har thin. Ka nun min rawn tlawh ve leh thil ka hrilh ang, a tih chuan, Eng thil? ka lo ti vat a. Thil tih bak ka sawi duh lo, a ti deuh tlat a. A lawm viau vang, a ti leh thul. Ni leh zo chhur, thingtlang nula in nge khawpui nula in hip zawk che? Ka ti a, khawpui nula nalh tak tak an tam a, thingtlang nula thenkhat hi kan thla phang ve thin. Chutiang ka thlir lo, a ti a. Thingtlang nulan taima vek lo va, khawpui nulan thatchhe vek lo bawk a, khawpui leh thingtlang aiin mihring ka duh, a ti chu ka lo nui duai a. Oi tawngka mi thiam saw te kei chu ka thi thaks, ka tih hluai laiin min tawk zawngin hmanhmawh tawkin Kiki a rawn tlan phei hlawk hlawk a, a eng chin kan thlen tawh vangin a mitmu lianpui pawng pur pawh ka hmu thei. Enga ti buan buan nge? Ka lo ti a, kan hmaah tak rawn dingin a khup dawmin a kun a, a thaw hluam hluam mai. Zuruin an um leh tawh che mi? Ka tih leh chuan la thaw hlawp hlawp chung hian a ding ngil a, ka pi bin la dari dawr peng lam chu kawkin, Thlahrang ka hmuh hling a nei, a ti ta mai a, thlahrang hling nei ber kher chu ka la hre ngai lo. In awih loh chuan va en ve rawh u, a che tual tual a hling a nei alawm, ka pi bin la dari dawr pan thlakna a awm. Khawiah nge phone vel a, a youtube video nen rawn kal rawh se, thlahrang hling nei a awm chiang lutuk, a tih hlawp hlawp laiin Zochhuran A va mak dawn ve, a lo ti ban char a. Kiki hi chu thlahrang kit a ni thin a, ramhuai hmu thei bik tak tak a ni. Va kal rawh u, kei chu ka kal tawh dawn lo. Ka pi bin la dari bulah kuva ka kheh thei rih lo a ti ti mai rawh u. A inkawng a thlahrang kha dah bo phawt rawh se, a ti leh hluam hluam a. Zochhura la infiam thuin a hlingin min lo kap palh mai anga, a lo ti leh thin a, chimawm ve khawp mai. U Zoram, Kiki chuan a ti hev a, Zochhura aiin a upa zawk daih sia. In bul vel chu inrin ni tlaiah ti fai ang aw, kuhva leh meizian min lei dawn kha, thlahrang hling nei chu va en ve rawh u, a la kalsawn lo hrim hrim ang a che muang e mai, a ti zet tawh hnuah, E, a hling in hlauh chuan ni hliap khum rawh u, a ti leh a, kal nghal nal nal a, eng tak chu hmu ang maw? Inkhua in thlahrang hling neiin nei bik a nih chu, tiin Zochhura pawh nui a za ve khawp mai. I hlau em tum an awm ve si lo va, tih pahin min rawn kuah daih a. Midang awm mahse ka hlau tho ang, min kuah lo hlau takin ka ti takna ka hlau eih lo. Kiki thlahrang hmuh chu rintlak leh dawn lo e mai, U Lalhuma ten an tih thaih mai mai bak a ni leh lo vang. Kiki hi chu Setana ka bia tih ve lai te pawh khan U Lalhuma leh Pu Taipuia hi Setana lem an tang fo mai, a chang an lo tih thaih a. Rui thle mai mai si, nghal tak an ni. Min fiam vak vak an ni la infiam an dawl lo ropui si. Zochhuran a lo kawm thei pawh hi ngaihtuah chian chuan a mak hran lo. A ni ang rilru tluang hi chu an thuhnuai hneh dawn lutuk tlat, kawm nuam an ti viau zawk ang. Inkuah rialin ka pi bin la dari dawr lamah kan chhuk a, thlahrang hling nei kan hmu lo hrim hrim. U Lalhuma ten an tih thaih a niang, tiin kan nuih liam vel mai mai a, ka pi bin la darin min hmu chiah chu chang deuhin, Oh my guys! a lo ti ve ngei a. Nizan ka mumang chu mak tak tak a ni, rem mawi lo haw dawn vang a niang, in lo inneih a kan lo hlim lutuk a Zoram, bujia ka la nei aw, a ti leh a, sumdawn a thiam ka tih tawh kha, kan tluk lo reng reng. Kalvari ten hei hin thawn che u, tih pahin ka thil hawn sak chu ka pe a, a remchang em mai tia ka ken tel chu pe in, Hei keimah ka hawn sak che a, ka ti leh a. A ngai hleinem, i pawisa ka ti hek anga sin, la let rawh, puan bah chi hi chu i nun a duh zawk, chawlhni ah bat leh rawh se, ti lawm lawm mahse ka thil hawn sak chu la tho va. Ni leh khawi ka nu in bat mai rawh se. Tia lak sak leh ka tum chu thei thak lo, a vuan nghet lutuk tlat. Kalvari ten an phone theih loh vel te, Dawnfu ban ruh pelh vel te ka hrilh hnuah ka pu hmu turin dawr atangin kan chhuak a. Inchhunga khum ten dah sakah lo muin TV ah vai lam a lo en a, min han hmu chu nidang angin thawh pawh tho peih tawh lo. Kalvari te chuan chhang chhe tawh lutuk, mahse u Rinchu tan a duat a thau tut mai, a dah loh chuan a nghawng pawl ang thei tawh lo. Tih mawlh mawlh pahin ka pu ke lamah ka thu a, ka piah lawkah Zochhura thu ve bawk. A va lawmawm ve, an lo dam tlang a maw? a ti a, a aw pawh hma aiin a zawi zawk a, a tar tawh vang a niang ka ti mai, a hrisel loh vangah ka puh phal lo. A mutna bulah thingpui no leh damdawi te leh Ei tur eng eng maw inchhawp ve rui a, ka pi bin la dar hian dawr nghah paina theih ang angin a enkawl ve a, hei vang hi nia ka nun a ngaihtuah em em ni. Damtlang e, an hrisel hmel bawk, i khua har thin em? Ka tih chuan, Har lo ve, TV kha a awm a, kha Zorama kha a lo lut zeuh zeuh bawk a, hei, thil ei tuina te min rawn pe a, a ti a. Zochhura ka va en chu aw then kharh kharh pahin inchung lam a lo melh kual daih a, a nui deuh bawk nen a inti thei aniang chu ka ti mai. A van fel em em! Zochhura en reng chuan ka tih leh phei chuan a hmai a tuai puak a, a nui hmel chu thup hlei thei lo a ni. Ti tura ka hrilh zawng zawng a lo ti vek a nih hmel a, ka pi te pawh ka changin a lo ngaihsak tha viau a nih hmel. Ka pi bin la dari rengin a duhsak em mai, a mumangah kan innei lai hmu anga a lo insawi vel kha. Ei chak te nem, ka nun zawt rawh tia. Tih leh pahin ka pu kut cher riak tawh chu ka vuan a, a vun te chu zur zualin ka hria. Thil fawp ang maia khabe chet dat dat hnuah, Nei lem lo ve, i piin ka duh zawng hlir a siam a, chaw ka ei tha thil dang ka chak vak lo, a ti hlauh a. Chaw thlah lo a tha ber, Zochhuran lo ti ve charin, I tiang thar tur la lo thleng tep tawh ang, a ti leh a. Kan thian ho a kan pu nih vang ni lovin, Zochhura hi chuan mi tanpui a peih ve hrim hrim a. Khawngaihna nga em em a, kan hausak theih loh phah, a ti thin a. A fel teh reng nen Pastor a nih ve theih loh chuan Synod hi ka dem viau ang mawle. Vawiin chu Puipuiin min lo phone a, thil min lo thawn leh dawn a niang, tiin ka pu chu nui a. Rin chu talaiin min ngaihven reng a, makpa kan nei fel dun khawp mai tiraw, dam dup hian a ti leh a. Nei fel teh reng e, in makpa te pahnihin tuten nih duh hmel zawk? Tih pa ka thu tha chu thil khal ṭal ka thut a, chumi rual chuan ka puin, Aiah, aiah, hui, a lo ti nghal a, a hma aiin a rawl a ring daih zawk a, Zochhura lain a rawn ngaihven vat a. Ka pu ke ka thut palh a ni, a na viau ang. A na em? Awi ka thu hmawr lutuk a rawn thut luh deuh ka tum mawle, ka tih palh sorry ka pu. Ka ti chul a, ka thut leh hmain ka thutna tur ka dap hmasa a, ka thut rualin ka pu ke hmawr ka hum nghal a. A pawi lo welcome a ti, thu fimkhur tawh rawh, a dam loh kha. Zochhuran a lo ti ve a, min ven tum ni awm takin min rawn thut hnaih leh zual bawk. Damlo ho in an ṭih ru viau mai tur che sin, i thawm a na em mai, i dam loh chak loh lai chin dam lo kan tawh rawh, a ti sup sup reng a, inthiam loh sa nak a laiin ka inthiam lo lehzual. Remmawi bulah chuan i pi dam lo a awm duh reng reng hleinem, min khal chau zo a tia, tiin ka pu chu nui ve leh ta huk huk a, ka awm a nuam huai mai. Tunlai chu i pi in dawr a khar hma ṭhin a, a ti leh bawk a, ngaihtuah ru deuh chungin ka pu chu kan chhuahsan a. Dawr kan luh ve leh ka pin. Remmawi, zanah dawr rawn nghak zeuh zeuh rawh aw. Nizan hmasa pawh tuaia te inah kan committee a, dawr ka hawng hman si lo a ka ui tak tak a ni. Dawrah hian aieng te rawn siam la, dawr bungrua ka chhiar vek a i hralh zat i ziak thlap thlap ang, a lo ti nghal a. Ka pi berin a sawi chuan ka nun min tir lui leh ngei ngei dawn a, kuhva uih mai mai pawh bo se min mawhpuh leh vek ang. Ka pi bujia ka lo dawr ang che, rem ka la mei chak i nei em thingpui hmeh tur? Zochhuran a tih takah chuan chhuara inrem ho chu ka en kual a. Bujia kha ni mai! Ka ti a, ei chak dang ka nei miau lo a ni. A lei sak duh mah che chuan i duh thlang ta che, hei a tam em hi! Ka pi bin la dar i inhralh loh hlau lain a lo ti sek a. A hmel zawng zawng nena tangkawpa min tur takah chuan Mary light ka la a, phone vela leh Sangkhuma te ei tur a ni mai. Ka pi bin Ladari dawr atang kan chhuak chu Zochhuran ka haw san hreh ziah an upa tawh si tih pahin min rawn kuah leh a, Bujia ka lak sak hnuah a hmeh en ken chu hmet engin buai miah lovin kan kal ve thei a, kawngpui kan chhuah chhoh hmain ding lawk ang a ti leh rih a, a hah vak awm pawh ka hre mang si lo, a hmeh en a ti thim nghal bawk si, eng emaw tih tum a nei a nih hi ka tih rilruk laiin engmah sawi lovin a rawn kun hniam a, ka biangah dim te a fawpin ka khabe ah a fawp thla leh a. Ka hmui a rawn fawp chho leh daih a, mipa ho remchang zawn thiam zia hi chu a. Ka ngai tawh che ka tih kha, tiin ka hmui a fawp nawn leh a, ka biang vela a fawp hmasa kher bawk si. A inlak hran hnua ka lai ve deuh chuan zah zel a. I helh kual peih mai mai a, ka ti a, kawngpui lamah ka inher hmak a, lawm tho si inpeih chiah si lo ang hian ka awm. Ka pu damlo kan kan ve chu keimah ka hlawk ber. Thimah hmu tha thei lo mah la min fawp fuh tho. Lai deuha ti leiin ka nui hak hak a, tun tuma thil thleng chu ka thiante pawh hrilh chi ni lo. Hriatna a awm ve a, a feel theih a ti ban char a, vawi khatna ni bawk a ni pawh zak ve deuh aniang, a hmeh en bawk chu hmet eng ka hma a kal a, min kuah tawh lo reng reng. Kawngpui kan chhuah rualin min kai thung a, engmah hawn lo mai la ka haw hrim hrim hi lawm thiam si ka inthlahrung zawk. Sang Bollywood-in chawhmeh zawr a khaina polythene-ah bujia vel kan khung tel a, a in lam pana kan kal lai te chuan a then lauh lauh a. Min fawh hnua ka thusawi khan boruak a ti chhe vekin ka hria. Hetiang hunah hian sawi tur a vang thei em a ni. Lo zir lawk thei a ni bawk si lo. A bu te hian awm se kan zei ve deuh tur a nia. Han chhaih kual vel chu ka thiam a, a taka thlen hian kei pawh ka zei lo leh tlat zel. A sawi ang tak takin a inah phone vel a ten lo awm a, Fithangi chanchin an sawi aniang phone velan. Sum an chhuah dawn aniang, ka lo ma hmasa daih lo ni, a ti lung lung ri chu kan hre pha a. Bungrawn rawn lak hunah ka lo inchein a lang chu aw, khua nu ruat loh han neih ve zuai chu khawharna mai a ni, a duh duhin han tal vel phawt teh se, ti leiin min hmu chiah chu ngeiawm deuh hian a nui vur vur a. Kalkawng eng emaw in ti chiang? a tih chuan Sangkhuman a hrethiam ve chiah aniang, phone velah ang thovin a nui ve vur vur mai. Kan kal mai mai engmah kan ti lo, ti mai la, ka awih lo reng reng, engmah ti lo ula zan ai biang a tai awm lo e mai, a ti vel a, a tai dawn lo tih ka hre ve tho si. Ka biang chu englai pawn a tai alawm, in ler e a. Ka ti ve leh zo chhuran, nia, a lo ti ve a, an la nui vur vur reng tho. Ki kian in kalna a sawi vek, ka pi bin ladari dawr a in kal, ka pi bin ladari dawr kalkawng saw romantic road a nih saw, kan hre ve vek a nia aw, phone vel a zawkin a ti leh a. Hum, romantic road ah romantically in thil a thleng ngai kher lo, hetah hian in chhang ei tur a awm. Tih pahin Zochhura polythene khai lai chu ka lak sak a, phone vel a pek pahin a kutah na tawkin ka sik a, boruak zahthlak an ti zahthlak leh zual vek. Chhunzawm leh tur.